pasal tha sang vua bungsom ni palina ziek tu ms rote an mading pasal thala no pang tak le palian tak samtla nuang mai le chempui hum run chungan ma ni mel run tu chumin ran mai ani lo ti chiang hlema se pasal thana ran an ni bik mieu lo wang le an wang khu chan nan chuan engkim an huamani ti hriat takin ok lian ale pul khuma mitmenga chuan zamna chete ma mu tu rom bi khau lo nau chahai tu falu bok ngei ni chuka hre hau lova ma se ni chinei thu soi khai chiang meu mo khiang lun pasal tha ok lian ama chon hi thi na ni ti la hrelo ani nge yang ingamani chuan minan ma chon ta che a phong chel tu ni ta chuan tu mai po kan huayang chu ok lian a chuan an ti deuh khur khura an ho tu te pani chu huai viu ma se khiang lun rol thar rual le pawalai rual te chuan zam ru tak zet to ani puwa chuti ang khopa huai sani ni ngai chuan kanin ma chona ngai anga ti nia nang be nan che hian hun tam kamamo hawin karing lo tin tu fa nge kani chui hriat khera turin ka hran lova isha du tralani tak le pial rali kai tika loi bol pasal tha thangma ngai zot mai ni yang chu ani chuan tha takin lo hril thei nge yang che engpo ni se tu zok nge ron pen chuak don cheu ti pa chuan sang vunga chu ding kak ta ha mai chuti line loi bol wal rul te chuan sang vunga le khiang hlun pasal tha pani te chuan mel ton zak zaka naupang mai che chuan ikama che hle mai ka ti min ngai mol hle mai mo kanin be lai hian nunglama tang point midang hian nin be lovang ti tunge soi thei ok lian a chuan hantilet ve khavin chuti lai tak chuan pasal tha loi zinga chuloin rol vatin ok lian he thila hian tuma kanin rol hau lovang loi bual wal te mi nunglama be tok le ka do izep kan ni love hein be na hian ne nai changani ngat zongin tuman kan khoi zui hau lovang cheuti ka ti ma che antilet ve ngata ani na taka chuan loi zinga hian a thian pa thangmanga fapa sang vung he ring tok hle ani ti a hriata pasal than ran mai ani lo ti po chiang hle ani a thae pasal tha chuan a thu ti ma hlen ngei turani ok lian a chuan hanti deuh supin nawa ingamani chuan minan ma chon tak ro le anti zom zata khai thiana keiman kan ma chona nge khati tak mai min chau tu le engamin ngai lo tu chu khonge kan tan bung rumange ti pain pol khu ma chuan a chem vilik zau pa chuan sang vunga chuan nai phei ngal sata khai ngoite thiana hei chu keiman kan ma chona nge ka chan pol lieu ani he naupang hian nun dan moi hrelo ani hi kan zir tir hlakange ti pain ok lian a chuan pol khu ma chuan khal ngal zata e khai hun rei mai done khatin nil chiam na hun poni lo hi tu zok nge ding don cheu ral ku nga chuan lo ti hlukin ok lian ale pol khu ma te pani chuan mel dun vunga chuta sang vunga chuan mel zukin thiana keiman kalo ma chon zo ka nge heng ho te ka be nge an ngai ani ka pa chunga hriam lek tu ten ni wang hian an chan tok lo man pek ve hlak ka du ani an ti zui supa sang vunga chuan nui sukin ngoite thiana keiman kan ma chon ma sa photange puthang lun te pa fachungan thil ti lo man kan pe photanga chumi zo tika thil dang man chu kan la tel tir ani ang chu sang vunga chuan an tiram deuh muka engpo ni se nau teu helai buai na chu lo ching fel ta ula inti tin lo ti mai to keizong lali in lam ka lo buai pui ve thunga nge vunglai khuma tirule loi zinga chuan hantilung lungin chu vele vunglai le khuma ba ka an naute engemaw za chulal in lampan chuan an phei ngal huka sang vunga te hoero in khiang lun ho te chuan din hual khapa khaile nau chahai kan buai na chui han ching fel tak te ang miang in ho tu pa loi zingan thu lo tiam to ngei khan in chengei turani ne na ka changani vai zongin ilu hi kan wang kho salama ka khai nge yanga tin helai mun hin chu san ngal wang bok turani ok lianan ti deuh bulbul chuan ni tuke pasal tha iduang chuan ni ro se kei point ne na ka changani vai zongin
ilu hi kan wang kho sa lama khai turin ka hon nge don ani nui supa hian sang vunga chuan an tilet ve sala niang miang nawa khale khiang lun pasal tha oklin chemsen hilo dang takro ti pain chemsen chuna zet hian an vai dok ngal zoka sang vunga churang takalo eu zokina chem chuan vai chuak ve ngal zata wai thiana kan mela chu be tham don khope zu hau suang che kan u nau te chunga hriam lek tu te laka khan za ngai nalan tira trul na hlek loania tin ral ku nga chulo aw lung lunga chu tiang bokin pul khu ma poina thian pa chulo fui ve that thata nawa kha chu ai te chin namai ni kha phim khur hleang che chu ti lo zong ho te a pil ral kai der don ania ti su pain oklian chuan na vele ngal hriu hriawa pasal thana mai ni lo ti hriat takina che dik thlap mai tongpong nu thuri zuam ngot chi ani lo ti po sang vunga chuan a chiang hlea voi khat che chual zawa tlungal mai theidin huna ding ve reng ani po ka vai bel ti tlukina chiang hle ani apai na lo hril fo thin kan mi be te reng reng an chak lo na lai hriat ngei kan tum ma satur ani ti chu hre chuak oi oi mai renga nau cha hai i tu mang chuan thila kal meu lo em ni khati tol ta khur hur mai ni ke mi ma chan tur hi chuan mi enga mo tak ni angai renga sin i huai pan pan boka a top thlengin kan ti ani ang chu mai mai cha chuan nang ni yang chai boi mai mai mi ka ni lo ve ti pain oklian chuan a chem chu zuan zok pa hian an vai dok le zoka rang lu tu ka in siam rem le ngal zatin nunglama chem chuan vai let le ngal puata sang vunga po rang lu tu ka nunglama tol son dorin lia chuan a lum phei ngal zata adar thoi thuakin oklian chem chuan ron pel fu mai renga chuta rang lu tu ka in per tho le ngal atin oklian in siam rem le tur lai tak hun tlem te a chuan sang vunga chem hriam baklar mai chu tlema chuk sa deuh titin om zon vela chuan a phechuak ve ngal fu a chem hriam takin ti sa fu no chak rual chuan khianglun pasal tharo rum oklian a chu ek ngal thotin anute veilam hnuai zon kak duai mai chu hupin a pai ngal chon chon mai mai cha chuan nau cha hai a top kan la thleng hau lo anio hei wang hian i thla ti muang hau suang che he tiang leka khianglun pasal tha oklian he tluk mai reng su ti deuh mut pa chuan oklian a chu rum mut to maya a thin rim hle ani ti hriat takin ameng a phu to mai a hliam atanga thi sen lum chuak pap thlek vut pa chuan sang vunga chu thip fe hian an mela chuti line pul khu ma po thian pa fuina lo auve that thata thiana khaloi bol no pangkha bung thuma chua takro tin lo au tun mai oklian chuan room deuh mutin hliam nei om po om lovina chem cholek vuta atop nan ti ni om fashanin nau cha hai thi son ro ti that pa chuan rang vunga lama chem chuan vai dok le zoka ma se chuwe ro khovel eng mu top na ber tur ani ta rang vunga churang lu tukalo person zavin virzok pa han kun niam zokin a chem chuan an hloi phei ngal thota chuti rual chuan oklian a chu uk deuh thutin a thing ngal nok mai chuta rang vunga churang takain siam rem le ngal vatin e khai pasal tha thota che atop kan thleng lo ani ang chu ti deuh mut pa chuan an chuk mel runa theile wa mel trok pa hian oklian a chuan nau cha hai ilaka hian pasal tha oklian hei kala tlom hau lo se chil deuh ni chung chuan an ti tham triaka ani nu thota che atop thleng lo tur chuan in beile ila ti nia in sual man chu in tel don khop ti hriang cheu sang vunga chuan an tilet ve sala ati mai lo ani ti hriat takin oklian a chuamel ding ngar to mai ani ani nu nawa lo in ring ro ti pa chemrin chana tho le mai an tum chu tho thei ta tlat lo akai zatha chat thot ko pa sang vunga na sa na ba ka ati sen hlo nem lu ta wang chuan a chaw tak zet to ani ami be pa hi mi mai ni lo ziale chuti mai a chu tum lo ti chu hi ka beng ti tlukin a chiang tak zet to a chaw lo wal tongin hun aliam ve to ani ti hi pom har ti view ma se lung oi taka pom mai angai don ta ani khaile nawa iti tur chu ti ro le in khopa fa te po kha keima kutzal nge thi an ni
keima nge hian an pa falu kha kala ni a chem the thlak pa ok lian an ti chuan I thu ang chuan ni ro se he hi puthang hlun te pa fathi sen phuba ti deuh supa chuan rang vunga chem chu pengal fuain ok lian alu le taksa chu sang ngal nula leya chuan leng ui na chatla fel der mai chutia thian pan tlom ta ka chuan pul khu ma chu aw deuh thatin sang vunga hnung lama tanga darwai nop khopa sa tum chuan a zuan phei tamaya ma se thil tumero hlo tling lo chiang hle ani abulat langwal pakhat feiken churang le tukalak sakin lai ra chuan pul khu ma sok thil tlang roi khop chuan an kho ta te reng ani kha pul khu ma po ding ngal chatin mengbial kok chung chuan on ri ya atlu ta nok mai voi ni khat vel tho han la le kokin piara lam tluang a thian pa chom zui ve ngal nuwa mai chuan loi bul wal heti zat ma fin rol chu ka tume ten ti vel chule chil cha phur pan ti zui supin laira chuan pul khu ma sok chu zai sak ngal borin alu chu kol zala chuan a thun ngal mia tunga fin rol chu che thole don cheu anti zom zata sang vunga po thian pa in nunglama tanga ma beitum tu paron tukluk ta ka chuan alom hle ni turani teu ther ve ti supa chuan nui vuru mai chutian ho tu te panian in nga na berten tluk ta ka chuan han be zui viu ma se an tan om ziom to don chuang lo ti chu thiamin an nun chan nan khiang hlun pawalai rual le rol thar rual ladam om chun te chuan an man ruwa te chu the thla thrakin an in peta a a thae khati mai tur kha ralku nga chuan han ti hlukin helaya hian thing thivek ro anti zui thata khiang hlun pawalai rual le rol thar te chuan an hlau hle ni ti hriat takin an thingthal sapa chuti lai mekin pasal tha loi zinga te ho point khiang hlun lal zakhu male nu pui fanau te ba ka au pa ho chulal tualan ron nor chuak dota nanglal sule duam pa mani chanto ka po lung oina muzo lo mi hring hidam sen reng tlak poini niu lo hi sang vunga chuan hanti changdeu kholina mel run maya chutia ma ne so takron betu le chiang zeta chuk mel run tu pasal thala no pang tak le palian tak samtla nuang mai chulal zakhu ma chuan chik zeta en wangin aruk tak chuan a tri ru hle ani ma selal chapo le huai sarve tak khani miawa doi o manero tumbik baulo nau chahai tu falu bok nge moi ni chai chule khatianga biak mai chi kani hleinem khiang lun khoro puilal zakhu ma kani hi antilet ve saka enro tuna hiani chapo le duam luata iro puina tlang churot niamin om mek chuani hi I heti chungpo hiani la huai bak ve hle mai mo ilu hi ka sat lir tol zok do ne monile sang vunga chuan an ti vot raya lal duam pa tunai ma ding me khaloi bol pasal tha thangma nga fapa dar khai pasal tha phungloi lu khai tu pasal tha sang vunga ni kha tin ral ku nga chuan alo chang bata ral ku nga thu sei chuan lal zakhu male upa te beng chualu hle ni ti hriat takin an mengkok mai an ma ding mek pasal thalian tak le buluk mel zet a mel ne lom na mu turom hau lo hi loi bol pasal tha thangma nga fapa dar khai pasal tha huai sen phungloi lu khai tu mo lo ni renga ti chuan ngai tu ngal rau rawa an lo ral hria thin ngei kha tak nge an han muzet zong aruk tak chuan an rap ru hlea lalfa pa zakhamanau zakhu pa phei chu khu ru hlak mai ni an nau te hi engemaw taka buluk na riau nei an ni ti hra chiang to tu walupa thoma chuin rolwat lo zongin anau te ho hian chimi bar mai po poyan ti don hau lo ti chu hriain rang taka loin rol ngal vatin engpo ni senang lal duam pa ka thu hi ngai ro tuna hian nang lei chung te ba kai mual ki lupa te nun na hi kan kuta omani ti hriala in zain nun theina ni ro te ron la chuak ro chu chui ti thei don lo chuan kan thak na kan thak to mai ni yang chu walupa thomanan ti ram deuh muk chuan lal zakhu ma po hanin ngai tu wangin trang sate ma se tu na khuwa chuat lu cheme kani sia ngo ngola chua lu ni vai zongin heng loi bul pasal tha te hi anan chingphar rep don ani ti po hre chiang hle ani
helai thu ngo ngola chua ti hi ziak tu hian ngo ngau ti sel hian ron ziaka a hre sual pal nge tiang hian an lo lam ve thin ti ka hrelowa chen na leilung dan wang regional variation nge ni don ni lulul chua ti na kha ni bermaya comment lamai lo lam ve thin dan ron soi chin teu chir chun zom le ang tho khan lak deuh halpa hian indu chu kan peang cheu han ti supin in chung lam pan chuan a kal ngal vuta chuta thul churon choi chuak chuang chuangin opa te chuan an lo pui vata hei zong hi kan nei chuani hei hi laula tuna rang takin khoi chu san ngal thuai ro lal zakhu ma chuan han ti deuh mutin ngoite lalpa chuti maya kal thei kan ni tlat lo kan ral tha lu te po kan lak fel photanga yang chu nui suk pa hian loi zinga chuan lo ti vei hluka khaile naute ke ni lam hiang za chi nge thi le hliam om ve hanin en fel ngal zung zung ang o hei karlawa leilung lang mai don ania tin thren khat khan lal tuala hian nu nau tlan darin mu ang te karon khom zung zung to valupa thoman an ti tak lo lawa chuan tlangwa lenga mo za chuan che chuak ngal sap sapa karlawa tlangwal pakhat chu valupa thoma bula chuan ron tlan phei vatin mi panga velan in chan thu le hliam paruk velan nei thu ron soi sa sa a valupa thoma chu bu ngatin khaile nauteu mi enga mo za khan kan thian thi le hliam te zon na tur han buat sai ngal zung zung ula rang taka kanin sa seng vatangai don ani anti le lo chuan tlangwal ho te chuan chengal sang sanga lal zakhum engpo ni se tu na chuan ti hian kan hori photang hetiang ani ta ka chuani khuwa hi ding chuak to lo theya heng zong zonga hian ke ni loi bul khuwa te min dem hau suang che he thil hinang ma chau chua nge ani ente nu nau poi sei lo ten an tor na sat zia hi fasha le mei thayang za tak omang mo kan ram nekin kan khopa fa te lu khala lo ni la chu hetiang hin tong lo tur du chuan nang lei chung te ba ka imol ki lu pa te thleng hian kan that fai leng thei chewa ma se ti hian kan nun don chewani i khuwa hi lu zui ta ni poin inom zel dan tur hi chu kan lalpa thutluk na ain ngat toang ti hian in thei dan angin in lo in bui pui to mai ni ang chu valupa thoma chuan an ti chara chuti line loi bulwal rual then khat chuan nu nau tlan dar te chulal tuala an lo khom ve me ka tuna zet chuan leilung langin kolpo eng uau to a karlawa khiang lun tlang chhun turin zing ni lu ron lang to mai dona chuti rualin in kang bang khuvut vut mai te chuan chumi tuk zing bo ruak chuti veng lo hle ani loi bul valupa thu se wang chuan lal zakhu male upa te chu leilam bi nan kun ngai mai ni antan chuan soile chuang tur om mieu lova andu wang ni hau lovin helai muna om zui zelan la duani zongin loi bul khuwa te ti dan an om zui nge ngai to ang le kapathom ke ni lam chu kanin pe to a du chuan kan kal thei to ti thu hi pasal tha phir thangan vasil to min ti a karon hril che ni tlangwal pakhatina beng bula ron ti sa chuan valupa thoma chuan bu ngatin loi zinga le khu ma chuan mel zuka luaya kan naute anin pe to ani o me chuti ani chuan kan ralu te han la zung zungila kallam kan hnai don em ni yang kha kan lal nai sai lo pa ro te khan in pai sem zung zungila rang taka kholam kan pan watangai don ani valupa thomanan ti ta ka chuan loi zinga te ho chu che chuak ngal vutin lal zakhu ma ro te chu thul tang chuan an han la chuak traka sang vunga te ho churang takaloin rol vatin e khai nau zok te lai lo chet ve sek tur ani ngai lo khoi nge kuvung keiman kan lal nai sai lo pa ro chu kalo akange ral ku nga chuan han ti hlutin akol zala chuan a thun ngal mol mola chu tiang bukin sang vunga le laiora point loi zinga le khu ma thil ken lai chulak sakin an kol zala chuan an thun ve ngal mol mola loi zinga chuan kiai deuh suk sukin tuna zet chuan min thak zo to e an ti sapa khaile nauteu kan thian te zon na tur hlang te kan pe fel to ani chuan heng kan mi tha te lu hi bo bang om hau lovin han laula chumi zotika kal kan siam zui mai don nia
khang an hliam tur te ro kha chu thei angin an buai pui ve to ani yang chu valupa thoman an ti tak lo lawa chuan tlangwal ho te chu che chuak le sang sangin an ral tha lu te chu an la ngal mol mola sang vunga poin pasal tha ok lian lu le thang lu ra lu chulak sakin lal zakhu ma ro te nen chuana polmi mai chu tiang bukin ral ku ngale layor te poin an mi tha lu chulak sakin an kol zala chuan an khung ve mi mai boka chu tian ti tur beran zo ta ka chuan pasal tha luai zinga chuan aulo lavin khaile nauteu kanin peifel to chuan kalkan siam thei to mayem an ti chuan tlangwal ho chuan thei to e tinan lo chon wata ani chuan kalmayang o han ti zom le zatin chu vele loi bolwal rual te chu chengal sang sangin kalmai thei tur chuan anin pe ngal ata ral ku nga chuan in her vutin lal zakhu male upa te chu thip zetamel golden denin loi bol khonek zong hian voi khat po che than thole dek teu tunang hian in dam sen lol to hau lowang kan valu pa le pasal tha ten khatin tong thla lo ningat se zong in lu hi kala phiar nge yang khilai zol buk tuala khiani fa pa lu nei lovina le reng khi lal zakhu mamel rul pa chuan han ti deuh bul bula sang vung le lai ora chuan in mel zavin an thian te om nalama chuan an phei ve ta ngal wata loi bol pasal thatu soi chuan lal zakhu male upa te beng cholu hle ni ti hriat takin an mengkok mai lal zakhu mate nu pa ngat phei chuan nging loi thei hiala ma seng han soingam na chi ani miau lo wangin thin phu dep dep chung chuan an ding khur hlak hlak mai ani loi bol mi sang wal rual te chuan an thian nun chan te le hliam tur te chu za taka zon chungin ko chu lampan chuan an in zui koi ta dua pasal tha luai zinga vunglai le khu mate point hliam chu nei ve thoma se tluk puina tham e mani lo wangin zon an ngai ve lem lova ma se an hliam chuan a tham na hle ani ti hriat takin an mengdul nak mai chuero pasal thana mai lo taktan chuan tluk puina thaman ngai hau lo hliam nei lo ang hrimin an tal bor mai ani kot chuan thlen chuan chol muang to lovin zoi oin an kaltlang ngal wanga chuti line lal zakhu male mulki lupa te chu soi mai tur po hrelovin an mel ngain mel tloka an be sei lo lutuk thil tong an ni miao wangin an ham hai tak zetani an ramatang anor chua kol kil thleng rok anor tuma an ram lu sakan tum ngei ten an ma ni zo kan sopnek mai chuani sia he thila hian tu ma mo pu turan nei lova tu thiam lo mani heklo an ma ni chau chua nge ni ya an duemo du loemo lam ni lovin lung oi takan pom thiam angai don ta chu mai la ni lo lalngur lian hian eng tin takran chu zuyang mo engan ngai lo len ram chu saka thaidar vekan tum te chi khuwa hian an om lowang ti soi the ni ta hau lo mai avatu in e kan che zok miu sia duam cha chana ni ti zong an nei zota chua chapa ain nga na bera fa u zok zakhama chan bok nen lal zakhu matan chuan van puya chimani hot maya miruang engemaw za seng hoyangai mai ba ka inding mu tur la ti tham om na heklo engtin tak om zelang mo tuirial le tuiruang in karam ruak zau pui mai le khochak lam hoi dewa tlang dung in kho kham zui mai tlang sang lai bermual hlum pul maya chuan lalthang zamanga khua ta suang chu ding klep thu ta tlem mar thlang lam dewa hen ro khu pa om ve boka in zani deuh tho an nia wangin kum khatan rambo polian angreng hle a hun nenge mo chen nuan ram chuan dak lama pan ta ka wangin khothar kai be sein an thlang tui rial ralaram phar zau pui maya chuan a pasal thapali te churam chin thli thlai turin a tir taringot mai khani ya ma sen be seile tumdanin thila thleng ta hau lo mai le a pasal tha te chu thilo waruangin an ron ho a an tumdan le an lo ru man dan zong chu buai ta nuai mai chu chapa a pasal tha te thuron hon chuan pial rala kokwa mai boxi nen an buai ru tak zet to ani ma se chu tiang te wangot chuan lallu lul le engemot taka buluk riau thang zamanga chuan an thil tum chu thula tum chuang hau lo engti khunai mon thang tui rial ral ram tha le phar duai maya chuan kai tum lui ngat thowa a thil tuma hlotlin theinan chuan an tlang dung mar thlang dewa om
an chipui lal hen ro khup chu phung boma so matum ru hle ani chu khampu lu sei pasal tharwal te chuan chu tiang tak chuan mo tong an lo thla khum cheu ni khoi khuale tui nge an ni point zot lovem ni lu sei ngum kha kho la vin mo kho khat pasal tha ve meu bak leng in ron tlan chiat doi doi mai lal thang zamanga chuan han ti ram deuh mukin in thian ruang la ron thlen pui chuang lei lo cheu an ti zui bul bula gothang nang poi ni thian te chan ngam lovin i tlan chiat san reng reng em ni chu tiang te hrepalu sei ngum kha kho chu hlau tur em ni ngai kutle ke in neya man rual ai nei ve tho boka mual pho takaron let le ai chuan thi chil thak ulati nia ti pa in gothanga in thlashun mel taka thukun chal lam chu thi fe hianan mela lalpa nie thiam thu sei tur kan nei love min ngai dam ro khai khampu chuan han ti thop satin tuna chuan ani turang ani zo vek to a ngai dam lovin omzia kok thui to lem love chulai vela om lu sei ho chuan thil om zian hrevek to don ti na ni ya in che dan manga hian thil eng kimin hril fai leng karinga ma se kut thlone ro kan tur ani lo kan tum chu kan tum tlang nge tur ani lal thang zamanga chuan an tivin le deuh thata au pa te ho poin nan lalpa thu sei chuan pom hle ani ti hriat takin an lo buk chil ngata engpo ni se lalpa kan pasal tha te sei manga khulai tui rial ral khothar kai kan tum na lai vela khuan lu seilal khuwa omani ti kan chiang hle to a chutia khung lai khothar kai tral kan duani le chung lu sei ngum kha kho chu kan nek per lo pangati nia kan unau pa hen ro khu pa kan punanga khoni tang kopin kan beiron ngat zongin eng aya nge kan du chu kan mu lo te lulang ni upa pakhat chuan ron ti ta khau mai chu thua wang chuan lal thang zamanga le upadang te chuan rita hlup mai le wai chu tiang lam zong chuan kalo ngai tu hau hleinem chu ti ani chuan a that chu kan unau pa hen ro khu pa chu phung boma somila khulai lu sei khu lo om ve chu kan rod ram vekanga ti nia areng thua khampu tu khuange in ti kha lal thang zamanga chuan phur mel fe hianan ti hluta lalngur lian a khua loi bula ni yelal pa kanin za tok hle in karinge tin khampu chuan lo chang vata amak hle mai tak a khung lai lai a telu seilal khua lo om ve ngot mai chu helai tang la hian eng khua ma kan mu si lo ni upa pakhat chuan lo ti vei chuara ni e helai tang chuan mu thei ngai na om lo ani kholutlang atang lang thei tlang sang tak zon khothlang lam hoemul phar thazet mai oman ni ya khutlang khuana hliat latatin ni ngam khu blian chuan lo ti ve supa chuti ani chuan eng po ni se ti dan tur kan ngai turan chuangai don ani kan pasal tha mang kholian thi sen phuba chu kan langei tur ani lalngur lian a khua loi bul chu kan thai dar vekanga anram kan nei sak bokang naktu ka tangin kan pasal tha ten fun pui tran sela tin upa hau pu le pasal tha lamboyan tlangwal pathum vel hruain kan unau pa hen ro khup chu thilom zia wakam thot ve box sela thange chu tha kan ti tlangem lal thang zamanga nan ti lung chuan e khai lalpa chu tluka tha chu om chuang lo ve tlasikaral ma nge hian kan chin hi kan chian watangai reng ani kan lu sei ho mai chu kan phek phelen duai nga ti nia ti na upa ho te chuan an ngai dan chuan sei ve clear arang lama loi bual kho bei tur chuan thutluk nan siam felta a khami chen khanile sela kar le lama kan ngai thak chun zom le don nia